Malcolm McDonald kum 45 mi chu fa pahnih nei tawh niin Thetford, Northford-ah a khawsa a, amah hi mechanic a ni nghe nghe. Vanduai thlak takin Malcolm, Jimmy tia koh bawk hian natna chi khat perineum infection avangin 2014 khan a zahmawh chu a loh hlen ta a ni. Tianga a mipa nihna a loh tak hnu hian Jimmy chuan a nun chu ruak ngawih ngawihin a inhria a, mahni inrintawkna a lo neih thin te pawh zawiin a loh tan tih a sawi. He a natna hian a kut zung leh a ke zung bakah a zahmawh chu nasa taka bawmin amah pawhin a dinhmun chu a tha lo hle tih sawiin engtik ni ah emaw chuan nunphung pangai a hloh dawn tih a chiang hle a ni a ti bawk. Beidawng taka a awm mek laiin pound 50 lai mai chu NHS atangin puihna a dawng ta nawlh mai a. Zahmawh chei that lama mithiam University College London-a thawk lai Professor David Ralph leh a team te chuan zahmawh thar siam sak turin hma an la zui ta a ni. Surgeon chuan a taksa hmun hrang hrang zir chiangin a ban ding lam chu zahmawh vuah sakna hmun atana tha berah ngaiin a banah vuah turin thutlukna a siam ta a ni. Ban hi skin quality a tha in zahmawh dahna atana duhthusam a ni tih an sawi. Professor David Ralph leh a team te chuan kum hnih chhung zet ngawrh taka an beih hnuin Malcolm McDonald ban ding lamah chuan a zahmawh thar chu an vuah sak ta a ni. Hei hi khawvela la awm ngai lo leh khawvela a vawi khatna a nih thu an sawi. Malcolm chuan zahmawh nei lova nun chu mi pat hmeichhiatna lam hawi zawng chuan harsatna a nei lo tih sawiin fa pahnih a nei tawh bawk avangin nupa nun hman chu a pawimawh ber lo a ti a. Zahmawh nei lova khawvela dam reng erawh thil nuam lo tak a tling a ti thung. Zirtirtu in online class a neih mek laiin a hnung lamah hmeichhe thla an hmu. Nuevo Leon, North Eastern Mexican State, Monterrey khawpuiah zirtirtu pakhatin online class neia naupangte a zirtir mek laiin thil mak tak mai an hmu tlat mai le. He thil hi ramhuai thlarau sual nge eng ber nge ni ang tiin an ngaihtuahna a buai hle a ni. Naupangte tana thahnem ngaia zirtirna a pek mawlh mawlh laiin thil danglam tak leh beisei loh thilin a rawn bawh buai ta a ni ber. Zirtirtu pa in online class a kalpui mek laiin a hnung lamah hmeichhe pakhat chu rawn langin teacher ko ki zawnah tak a hmel rawn inlanin naupangte pawhin chiang takin an hmu a. Mak an ti em avangin he online class neih laia thla an hmuh chu Twitter lamah share zuiin online class neih mek laia thil thleng hi han thlir ve teh tiin caption-ah a ziak lang a ni. Twitter user pakhat Freddy ZZ chuan he thla an hmuh chungchang hi sawi fiahin he online class neitu teacher hian mahni mai khan kawppui a chan tih sawiin a chenna hmunah hian a thla in a zui ve a ni ngei ang tiin thil thleng chu a sawi lang ve bawk. Amah teacher ngei pawh hian a ko ki chung zawn atanga hmeichhe lim thla lo lang chu a hmu thei a, a chenna inah hian a ui vulh lai tih loh tumah dang a awm lo niin a sawi bawk. Cotenho khaw pakhatah thawh tan zan khan Veronica Rivera kum 35 mi chu mipui thinrimin kut an thlakna hle tih hriat a ni. Tualchhung News pakhatin a tarlan danin Rivera kum 35 mi chuan chemte leh satalhna chem hmangin a bialpa kum 70 a upa George Ramos chu la Canada hmun a ranvulhna inah thatin a lu a bung zui tih hriat a ni. Tianga a pasal a tih hlum nu hian sarang ip dum chhungah a bialpa lu chu khungin hmanhmawh takin Santiago Cotenco hmun lai li lamah a tlan tih an sawi. Rivera tlan lai hmutu tual chhung mi te chuan tha taka biak tumin an awa. Mahse ding duh mai lovin a tlan chhunzawm zel a. Sarang dum chu thlauh palhin a bialpa Ramos lubung chu a tawlh chhuak ta a ni. Tianga mihring lubung an hmuh nu chuan pawi khawih tu ah ringlel ngalin mipui thinrimin kut an thlak vak mai a. A taksa chu thisenin a khat tih an sawi. Police ten rang takin mipui hnawt darin Rivera chu damdawi in lamah an dah phei ta a ni. Vanduaina tawktu Ramos fanu Isabel leh an chhungkaw member thenkhat te chuan police te hnenah kalin Rivera chu Ramos thattu a nih thu an sawi ve bawk. Rivera hi a taksa a hliam a nasa viau niin an sawi a. Valentin Gomez, Farias General Hospital-ah dah luh a ni a, a hnuah damdawiin dang Izapaloopa-ah sawn phei leh a ni tih an sawi. Prosecutor Office lam chuan Rivera hi an kawl mek a, a bialpa nena an inkara thil thleng chu chhui a ni dawn tih an tarlang. Footpath atangin SSC a pass. Asthma pa Salim Sheikh hi a dam chhung zawngin Dogra, Mumbai footpath ah a khawsa a. A fanu Asma Sheikh in he dinhmunah hian SSC a pass nawlh mai a, a lawm lutuk a, Ka beisei phak bak a ni, a ti. Unau unau mipa pahnih a nei bawk a, an vaiin an piantir atangin footpath-ah an khawsa tawp a. Asma in ka pa hi in pangaiah a khawsak ve theih chuan chu chu ka thil chak ber a ni, a ti. A chanchin hi thehdarh a nih hnuah Shiv Sena mla in in te pakhat chu MMRD scheme hnuaiah pek kan tum ang a, a hnathawhna tur Fort Area vengah Kan zawn sak tawh, a ti. Salim Sheikh hi footpath-ah nimbu tui a zuar thin a, mahse lockdown avangin a inhralh thei ta lo a ni. A fanu, lehkha zirna man, thla thum atan sangkhat pawh ka pe zo lo, a ti a. Asma hian lehkha zir zawm zel a duh a, a pa pawn a duhsak hle. Bollywood-ah buaina a la inbelh chho zel a, Sushant Singh Rajput unaunu Shweta Singh Kirti chuan a unaupa Sushant bialnu hlui Ankita Lokhande lam tangin a thlawp zia a rawn au chhuahpui ve leh. Ankita Lokhande hian a Instagram lamah Sushant thihnaah hian thudik vanga dinchan leh hnehna an chan tur thu post a siam a, hei hi Sushant unaunu chuan comment-ah a support zia tilangin God is always with the truth tiin comment a lo hnutchhiah. Ankita Lokhande hi Susan nen hian an inthen tawh a, mahsela hetia Susan a boral hnu hian a chhungte lakah a tla tlum a, fak pawh a hlawh hle. A nupui ni mai tura sawi Ria Chakraborty chan erawh a chau thung a, Susan chhungte lamin an lawm lo. Susan pa KK Singh phei chuan Ria bakah a chhungkaw member leh midangte lakah FIR register in a fapa thihna kawng zawh tura nawr liamtu ah a puh. A tira Alia Bhatt leh Karan Johar te dinhmun ang kha Ria Chakraborty chungah a tla ve leh a. Thil hriat chhuah thar leh sawi rik chuan Ria hi a tinzawn fur hlawm a, Susan sum leh pai felhlel chungchangah pawh a mualpho phah bawk. Tunah rih chuan a thihna a mawhphurtu ah Ria Chakraborty hi rinhlelh kai ber a ni rih.